le voina kan ti tu chu phone a mi number save dan la thiam lo tan number save dan kan ti don ni amma saberin hetlai hian kan lu tanga tlai hian kan lu tang chuan entir nan 7009862311 hilon ta se kan chua ti china mai tu ni wangin number po hilo tam se poi lawa kan chu ta ni chuan new contact ti hi kan hmunga ka thai bial kher hi ka thai bial hi kan hmunga new contact ti hi kan hetang chuan min kha kan chunga min kha kan chuang name ti a hian ro name ti a hin kan chuang interan sil chan hima laun ta se si lal chan hima kan tinga chuan heta tikhi kan met top mai doni mo hai heta tikhi kan met topang ka thai bial hi kan metang kan tika chuan in save ani chuan delete le do chuan kan number save adik lawa kan delete le do ni chuan tlaya ka thai bial hi dot pathum hi kan metang chuan delete ti hi ka thai biala delete contact ti kan metang kan delete contact a chuan tiang khan ni mai ole voina chuan khati chung khan le mai ro se